Pakhat lei chuan pahnih free ang. Pa pakhat Khoi lampang pawl te ngei ni. Team blue mo. Oh champion in ring em. Oh. Ponga. A cross so a goal le ta. Ama ro chu na mai the ni kha chu. Tluk pala hlawm kan ti to kha. A khan fit lo riau a store tlan phei chang chang thlang lamah pakhat free in a awm a goal a try a a va goal mawi ve kha chu a vawiin hi ni sarih august 2025 a nia ah bazar ni varengte chuan bazar ni kan tih thin ni kha a nia sawp kawtaw saw lai sawn a awm a kan va zawt chhin dawn a ni engzat nge an tih sawp kawtaw hi tlawm thin tawh khawp mai a then chuan an la dawn leh hram a tichuanin kan va bel chiang dawn a ni. A sawp kawtaw a ni tawp tawh mai. Biscuit nangmah pakhat lei chuan pahnih free ang. Pa pakhat leiin pahnih free tawh maw? Biscuit chu hmel tha hi to hei hi chei sawm ni chuan hei sawm nga pe ang. Khai aw tlawm tawh hle mai. Pahnih free. Pakhat pakhat leiin pahnih free maw? Carrot pawh free. Carrot chu nangmah ni bawk chaw tur duh chuan a free. A va tlawm tawh ve aw. Vairengte bazar soap kawtaw an tih thin chu hei helai hi ni zalen veng a nia lai hi chuan hei tlawm tawh khawp mai department lampangin ah health department lampangin free kick an hmuh tunah hian an thiampui pa goal an pet dawn a ni goal a chantir goal a chantir thei em a lo man chat mai a. Aw a tawp ta SDPO lampang an chak a ni pu pu kim te a lut chiah a tawp tlat mai a va pawi ve aw a a pet in chak maw engzat in nge in chak e pu kim te ih tun tournament hi eng tur min lo sawi sak lawk teh tun tournament hi eng tournament nge nia ih engvanga huaihawt nge ni tih vel kha min hrilh thei ang em interdepartmental football tournament a ni a aw hemi mai bakah hianin interdepartmental badminton tournament a awm bawk a. Chu chu Varate khaw chhunga department hrang hrang te inpawh tanna tur kan thawh hona a that nan leh hetiang anga kan inkawm ngaihna atana huaihawt buatsaih kha a ni. Eng kawngah pawh kan thawh hona kha a that thei nan he tournament hi huaihawt a ni e. Aw ani chuanin i I day a final tur tina ami? Final aw final hi chu I day hi ah chiah chiah chuan an tih ka ring lo a, ai hma deuh hlek a mawi tih kan ring deuh hlek a, chuan badminton pawh hi la tan lo a. Badminton te football te pawh hi football hi a bik takin semi final ni nghal a a chan chu group a inthen avangin chuan vawiin first match a nia kha kha tikhan tuna chak zawk a final lut kha tunah hian Darli ah hianin second match a awm leng a chuta chak zawk leh tuna chak zawk a final khat place a ni dawn awle kan lawm lutuk e aw next ah hian eng department nge aw khel dawnin Oh. Next next a khel tu te hi i eng team nge? SDO SDO light. E pan hin in chuak tin ani mo. Chuan SDO light le SDPO CIJ e oh oh. Khanin an khel zo chi a final lut an awm a chuan helai hianin e a khai a chuan zo pawh ka nei lo goal i chhuah em vui ngai chhuah maw e khai a vanglai a ngaihawm dawn hle mai a chuan goal an khel tha leh pe khawp mai goal thun em voi khat thun maw e khai a vanglai ngai em la thei e u chan te u chan te nga nge khel dawn e o chakin ring em e chakang tu tengin tumpui dawn CIJW CIJW he lampang hi mi o o a ha ka nga tingi khel lo nga tingi zo tin a khel them e pulong sang ate in chak em an chak ram eng zat in chak 5 2 ning 5 2 tu tengin hne health department kha mi oh health department chuan final in lu nghal tina mi oh final ni nghal eng tinge final ka ka chialo in eh oh nak tu kan nghal eh ole ole a he khai o i khel ve don em final final eh final khel turin eh khai a pala na te ho goli thun em thun trep thun trep a Enge badminton nen chuan a danglam em a hathlak em? Dang lo khawp mai. Ke chak a ngai tha khawp mai a ngaih lawm lo. Aw in chak tiraw? 5 2 in mi kan chak le. Aw chuan final in lut tihna. Aw awle kan lawm e. He lampang ah hian CIJ lampang. E i i khel em? Khel lo. Khel lo a nga tinge ka peih leh fit vak lo mi. Aw he lampang hi eng fans nge ni ngai he lampang ho hi? CIJ. CIJ lam a light ho maw? A khai a an va mawi hlawm em. Umm high school nen he lampangah hianin CIJW school ho an awm a ni. Pu Daniel eng team nge nangmahni? Blue. Keini chu blue team. Blue team a i department kha? CSZ School. Eh a in va tha dawn ve champion in ring em? Eh champion ang. Champion ang tiraw an tha hle mai a. Ehe u ro fel a pawh. Champion team kan Eh pare he lampangah hian mi tel a nih chu engtinge final tur? Naktuk ah. Naktuk ah maw? Naktuk ah kan final ang. Eh aw tunah hian semi final ni nghal tihna a ni maw? Eh khai a. Kan khel phut anga naktuk ah final kan khel ang. Aw eng position ah ngei tlan dawn? Ah sai a hnungah. Sai a hnungah maw? A pui chho dawn e. Eh khai zauh zauh ah khel dawn lo mi? Ai khel lo khawi chu. Kai a khel ngam dawn em? Khel ngam dawn e. Rinhlua khel dawn em? Aw Pamari mate ho. Pamari ma coach ami? Ah ni lo ve. Kan pui a ni. Eh aw awle. An tha dawn hle mai a hei. Tlai inkhel thang leh nghal e khai eng position ah nge? Eh ka hre lo a rem rem ah. Sai hnungah ami? Aw sai hnungah. Ayo! An pet thiam lo ve. Eh CJW school ami? Defender ami? Nge striker? Aw a rem rem na. Aw an tha dawn khawp mai. Maw? Ah va hau ru va hau ru. Asto te ho pawn khel dawn in tha hlawm khawp mai Ropuia te Pu Zaute te ngaw rawh helai hian a che a awm tlat mai Ricky e e eng position ah nge ai substitute atanga lut position e e e kha i englo chakna goal va khung tur ang chi hrim hrim khan aw le a pui dawn e manga te ho ni maw pu zau te a pu zau te a aw lo ka lawk teh khawngaih eng department ah nge in khel dawn e chai final tunah hian semi final ni nghal tina mi e final luin ring em kan lut ve mai thei sin aw awle awle Lawk teh Phukhum han sep lawk teh vawikhat aw bawh tunah aw vawi vawi sawm aw vawi sawm aw one two three four five six seven eight nine ten e a la dik dawn e a la dik dawn e final luin ring em kan tum chu ni hei aw e pui dawn e he lampang hi um aw hei han tunah a in show ve lawk ngai come on sep ve chin teh la sep thei em han pass leh chin lawk teh ball la thiam hmel hle mai a. Emaw ha han chawk kual vel a khel dawn em nakinah maw mi ha hunah ami aw awle tunah hian selection an nei mek ani lai hianin an va tha thei tho ve rin aiin e pu rohlu pawh khel dawn ni maw mafia te ricky te sir eng position ah nge Keeper. Keeper maw? Chhut khai tawng a rawn la thla leh tawp. Aw, champion, champion dawn em? Champion dawn. Aw, champion dawn. Eh, Uma ven a, Uma ven a, Uma ven. Eng position ah nge khel dawn? Ram pangha kan hnungah ami? Aw, ram pangha. Aw, ram pangha kan hnungah. Pu hak te a? A theih na han. Mi chauh hun a tlan lut turin ring ani maw? Aw, a nghak a pawh a vang lai kan hmu leh ta. A pawn leh dawn e. Aw, Uma mate. Rama. Khel dawn em? An aw an ha hunah step khel dawn mi goal khung em? Khung lo maw a va pawi aw chhan a te e hei riwa kha final lut em nang ni kha e a van pawi ve aw e khai a naute pawh striker an nei tha hle mai a hlawm a na a naute te an nei chuan chak tur ah a ngai ang aw. Khawi lampang pawl te ngei nih team blue maw aw champion in ring em aw e van mawi ve CIJW school ho ni maw ni chu aw le thla kan la leh phawt ang a buai thlak thin khawp mai aw ale tawk e. Khoi khoi pawl te nge ni ve health department ami ami Alice in chak em chak lo maw avan pui e e nangmah ni eng pawl aw chuan final in lut tihna ami aw final in lut a aw final in lut ti khan aw champion in ring em aw le kan lawm e helai hi fans e khi aw Pu chung te khel ve mi in chak em final in lut tihna ami aw he doctor ma ve na te khel em a chak lo pawl kha ni maw a chak lo pawl a van pawi hruai te chak lo ni maw. An pui em aw pu rawn tung a te goal i khung nang eu chanchin khung lo maw a va pawi a khung duh lo ni maw an tham a ni lo maw an tham a ni hrim hrim ang a van pawi ve aw a try dawn em goal ah goal a try a an keeper chu a sang tha zia zia bawk a Ricky a a veng hleh viau in a rinawm aw khup a. Harmon vengah chuan a bawn ber an tih khup a hi maw awle aw lo het chhuak e Saian aw Pu Chhantea Pu Chhantea aw va pass a la dik Pu Rohlua Pu Rohlua e pe thelh tlat mai Pu Rohluan ball a try dawn em a van free teh reng em a shot dawn em a em a shot dawn em a shot hman lo tlat mai electric department lampang an fit lo riau a store a tlan phei tang tang thlang lamah pakhat free in a awm a goal a try a a va goal mawi ve kha chuan a stone a pet goal tlat mai a pass sual a ram panga khan a va a va le an va buai ve kha chuan Rama lut dawn a ni tunah hianin PS lampang aiawhin Rama Rama lut dawn tlat mai aw pahnih an lut dawn e PS lampang zirtirtu te pahnih tunah hian an lut ve dawn a ni an ni hi an khelhna department chhan him thei tak ang maw 1-0 in an chak lo mek a tunah hianin Captain an thlak tlat mai. Leh naute a awle pan mawi a pan mawi a pan mawi a goal an chan tir thei dawn em an ti sual leh tlat mai yo a 360 khum Lalrinhluan pui ve. Zautea goal a try a a va teuh ve aw Laldawma pe van tha teh reng em Nautea Nautea an chance a hmu dawn em a penalty an hmu tlat mai kha chu keeper in ball lo man a tum a Naute khan a la hman sia a offside hman tlat mai a an va van nei ve. Eee a nghak an lo beng tha Eee a nghak an a nghak an a het pha lo a lo beng thla tlat mai a card awm se chu aw card a nghak a nia lo card a hmu e August ni sarih sanghnih 25 a nia hei Marveng futsal ground ah tunah hian kan awm mek a futsal tournament a lo awm a tunah hianin an lo khel mup mup mai. Ehe a va tlu nasa ve tunge u rawn a la ami tunah hianin jubilant leh seven sister an inkhel mek ani awle chance a hmu e goal a try a a goal lo tlat mai ang a kua ngai a a pet thel chiang ve lai thing hian min hliah thin a a goal tlat mai a. A goal tlat mai a kha chu a kan cover hman lo u Ronald a chhuah tlat mai tlangval lai pawh keeper tha u Ronald a ground hi nal deuh hlek a hei vairengte chuanin kan mamawh em em chu futsal ground hi tih hi la ni a hei an tlu reng mai a nal em em mai a artificial grass tal phah kan ngai a ni a goal dawn em a goal lem aw thing min hliah zel a goal lo tlat aw le an tang leh e goal a try a marawh chu a hla deuh hlek a ni aw tlangval lai pawha keeper lar pu ram hlun ngai a a keeper tlat mai a a vawm a pu ram eng a e pu ram eng a ngala tlak tir tlat mai a aw a tawp e tikhanin jubilant an chak a ni helai hian an pasal te an lo tan an tang khawp mai hei an fa te nen entu pawh an lo tam khawp mai. Nal khawp mai ground hi an slip an slip an slip mai a aw una tuk a una tuk a aw le a in check e a bag pass a save a naupang va mawi in tawp mai aw le goal a rawn try dawn em goal a try keeper nen lo save per tlat mai a khai a va tawlh thlu nghal ringawt mai saw lai saw a nal bawk a ni ground hi artificial grass chu kan mamawh khawp mai hei futsal hi ti hian a lun tan dawn chauh a chuvang chuanin helai grass min phah sak thei tu hi kan mamawh a ni tha ve bik sang a rawn sat a aw na tukan shape a pet per tlat mai. A una tuk a cover a rem lo lutuk a futsal hi chu khi lampang atang hian thingkung in min hliah thin bawk sia. Biaksanga Aw va bum mawi ve aw Biaksanga Biaksanga aw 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 an chep hneh lutuk le aw a khaia inhliam palh a hlauhawm hle mai a a chang ropui mai sia le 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 a goal tlat mai a ah tun tournament hi 40 plus tih a ni a amaherawhchu ih special category a awm ve bawk a inkhel ngai miah lo football khel ngai lo tih leh ih tournament pawh khel ngai lo te kha ih special category tiin team an siam a an khel ve bawk a ni. PZT lampang in goal khat in hman khuai tunah khan biak saka te aw le a ai e va goal teuh thin ve aw le le a cross a a vo i awm ve save a. An rawn attack phei leh dawn tlem in an fitness hi tha zawk deuh maw tih tur a ni buang a a va pet tha ve goal a zawn lo tlat mai aw buang a buang a buang a goal a chan tir thei dawn em a an lak sak nghal tlat mai buang a Biaksanga Biaksanga an rawn cut phei goal a try a a goal lo tlat mai hei a hei zo nun an tui in in ta tlat mai tang dawn ni Sepa aw papi zeta papi zeta an keeper a ni Zonuna thu ball a pe a aw a fuh e Zonuna come on goal a try a papi zeta an lo save sak tlat mai a Sepa na kangin a pet thla Zonuna a aw buanga buanga a cross chho a a goal leh ta amaherawh chu na mai thei ni kha chu. Tluk pawlh a hlauhawm kan tih tawh kha a khabe a sawh deuh hlek a ni awm e. Umm tangkai tho leh nghal e.